Saltlangval bungsam ni na ziak tu Vincent Pachuau mi puiten kim thokata alan nuwa chuan thangru ma chuan lalpa chuan mela alo bu ngut ta ka chuan ringleng long hian hei hual mun lalfa pa hian in riat ngai tur thila soidona ngun takin lo ngai thlang cheu a han tilang langa zavela lam chumelin soirole thile damkar ni khashereng la a han ti sapa zavela chuna hu phur kher mai soilo theini heklo le sai bo mi puizong zong riat turin sai za mi apu chiat dan le thil thlan dan dik tak chu a soi fai ta lenga a soi zo chuan mi puyan phun ngal mur mai karin dan si lo ti long tok anom lain soi ringam si lova kan pasal tha khiana vau be wanga khatinga soi tamai po kha ani ve thei tho lo ti tok po anom ve no tho zavela thu soi chuan sai zami atilom kher mai an mi te zinga zavela thu soi oi tu an om nual ti a ria mi te soi sep ani tak thu te po a revereng ma se in soi fiero tum lo anu le pa te bula a soi bak tu ne na ma a soi lo thang ru ma ne na soi tum zan la khan soi na hun om lo le kin thang ru ma alo kho sabok si ril ru she om takin huna mang chho ta kha ani a thang ru ma chin riat lova an kalbo mak phei kha chuan anatak zetani tuna chuan thudik tak chuti lanina om le ta boka alom kher mai chung zong aya alom na chu thang ru ma ne na anin kar chin fela a om tura angai na chu ani hual mun lampo an ko chua maya an tlangwal pani ruang an chara an lalfa pa a khuang cher bo mak mai boxi chu an buai kher mai an lalfa pa nubi tura an pasal tha te an tho chu ala in nuhan chui zui tur an bi mu boxi lo nili zatan zon nuwa po rin thu tak ngial po akal na lam om han soi tur an shetat lo an tlangwal te thina nen a in zomem ti po an chiangam hek lo hual mun lalpa zathianga chuan a khothen oma te a fapa an lo mu lo te a zo kual tir na samaya ngal bo khuwa pon lut venge ya ma se eng ma thulom om sil tur an lo nei bik si lo hual mun tlangwal te an chuan hu chuan lal sai denga chuan a upa te hna pasal tha thang ru ma che na ni thei mai lo mo ani kha a mela khan phu balak tum mel ka mutlatani a han ti chara upa pakhat chuan nie thil ni thei ani kha pasal tha na mai lo takania a poisoi tu kan ni lo hi awan nei thak tak zetani a shimin hual mun lal fa pakho sak thin dan ngai tuin hetiang a chunga a thleng po hi a om ve tho mai aron ti ve chuara hual mun lal pa zathianga chuan a fa pa chin riat lo a bo ngot chu angai thiam lo hle pumo tu ra zong tran ruai to ani ber mai sai bolal in chunga chuan a upa te le pasal tha te a falu pa te nen hual mun lal fa pa chung thu chu an rel map mai tlang kama tangin zavela khosak dan an shenual to bok nen ami zia le khosak dan thak tir chu an tum ru hlom le lalngur vula chuan thang ru ma chu an mela ruma nangaron hruai lu tu ini boka idu dan te han soi vete a han ti a thang ru ma chuan ke chuan a thil ti dan kha khomi puite ma puang se ti kha ka du berania chu ati to a ba chu in thu ani mai alutan turin ti pon kapoma heti hian hotir le mayang in ti poin kapom veke chuti rualin helal fapa hian ani na ma chuan hian khotam taka alo chemoi lo to thina hanzil hlak te chu a thaviu chuan karing a han ti chara lalngur vula chu alo bunga ngata thang ru mana soizo chuan lalngur vula chu aron ding le a rot na nei anom le om lo te a han zot le a pasal tha ro khu ma chuan
lalpa ke ru madu dan khaka pompuya chuti rualin zavela hi kamirin zong ani hau lo maya eng tiang point zilila apa hna chuan alei ko thei ang berin thu a thlen don nge ya chu wangin kan hotir ani point athu thlen dan shetura anunga zui tu intira tha kati hle mai ahan ti chuan pompui ti ria takhian an lo bu clear hloma lalngur vula chuan ole kapasal tha le valu pa te in thu a fingina pomom thin hle mai eng po ni se in thu soya tangkhan hetiang hian ti ila a tha in ka ria lalfa pa ve meu han ti hlum ngot chu tha kan ti chi alo tlang ni in alanga chu wangin nak tu zinga pasal tha ten lo zil de ula in tiam kam na kan nei tir nuwa an kholam chu kan pan tir mai don nia ti chuan a zui tu tur chu in kuta bok om se awa thamai om ve a han tia khon bol upa pakhat chuan lalpa tlem kan lo soi ve nu no te ang hual mun lal za thianga so in du tok ve takania huai po huai sar fu maya tin afa pathu hi ako yangilin apom pui zelan tia chu tiang ani chuan zavela thu thlen da na zirin leido kan nei lo thei ve tlat ti hi shetel ta ila aron ti thavele a lalngur vula chuan leido amin rin lu sha man du chuan an thu ani mai alom hey pasal tha khau tak kan kong fura tu khuang e mo kan han lau bik chi mangle leido nei lo chu thil tha ber chu ania a han ti chara soi turan nei tak lova chuan an ro rel chu an trin ta atu ka chun zavela chu zol buk tu ala zilin tlangwal ho ten an han piai liama an lo piai na deuh nge ni a hoi thi su mai le ngal an du tok nu chuan lal ina an hruai le a lalngur vula chuan zavel ka thu soi hi uluk takin ngai thlang che i khosak phung hi ka hreve nual to a lalfa pa ini na hi i chapo pui hle ti po ka ria ma se hei hi hrengang ang che lalfa pa ini awangin i du inei thei kher lova tin ipa lal ni ma se lalini velo ti hi vong tlatang che ka fanu chunga i kam che ang chi hi tu chunga ma ching to suang che hei kan ngai dam na sang berin i kholam i pan kan rem ti do na ipa bula alei ko zonga thu i thlena leido min rin lu emo rol rala ron che du na ril ru chau chuak zonga thu i thlena ni chuan inun na hi kan zuwa to hau lovang a han ti chara zavela ero ngoi ngar thung in tiam kam na te an nei tir nu chuan fai sa tlem a tirin kut long in an kholaman pan tir ta a zavela chuan nu loka saibo tlangwal pathumin anunga an zui ve boka karazan engemaw zat an thang nu chuan tlai thim theta hual mundaya an thu far to zavela po chaw takin an kot chua chuan a thu chol wanga khochung lama pan le ta zavela kal nu loka anunga zavela mu phatok velin an kal vele ngala khochung an dailu chuan an fim khur kher mai nau pang pon to le tlangwal leng lu tur te chua ala hun chi alo boka tu ma mu lovin lal in lam chu an pan ve thei zela lalin lian tok tak loading lur mai an mu ta ka chuan rang taka in nuai sang belin lalin chu man mo takin an pan zui ta a zavela chu a chaw tho khataniang a pen dul nak le zavelan lal in kai tren ara hian ama zui rutu te chuan lal in nuai an thleng fel der to zavelan an in chungan dailu chu an thom hal hak mai an fanei chunani bok nen a mel an mu rual chuan anu chu a tram ngal lap maya taya khoya ngei bo dai ni ti in a lo kwa thlopa zavelar ero an in a thleng ta boka a chapo na aron kirle ta ni mo apa chu melin saibo khuason kapoyan soyani a han ti thum du ta apa chuan han soi chiang deute i chunga enge thleng thi to ria ka kan ngai che sin alo ti dam dapa
zavela chuan sai bo lal fanu apu chiat na zong thupin ama chu an ruk bo ngot thu le an soi sak chiam nuwa an chua le ta ngot thu chu an soi para a sei zo chuan lal za thianga thin rim chu a in hum khur ta ngat mai lalin nuaya an thom lo ngai thareng te chuan zavela kam che du dan chu an run kher mai an lo that ngal dai lo chu poyan ti vong to mai ani zavela bok chuan an pasal tha khan an tlangwalte in zirna turin min hruai lui ani ber ome ka thi lo reng ka ring lova ma se kuanu hian min lo la hual na ema hei nungdamin karon thleng le thei ramani hi an khua tanga min chua le lai te khan an tlangwalte khan kan khoming le I ming nen lam kam chet leu nan an mang te kha kalaya na hle ani ahan ti zui zata in nuaya an thom lo ngai thareng tu ta chu an ner sak mai zavela an huan na chu na sat takani zavela thu soi chuan lal za thianga an ne hle ti ria takhian arum le hut thin chuta lal za thianga chuan ole kaupa teron chuang kai sela ro re langai ani chu ahan ti luka zavela chu aru kin anui var mai mei ngalal za thiangan afa pa bengle lam lo bul muat maya han mu le ze ta ka phei chuan athin rim lutuk chu akhur dur to mai upa ho an ron chuang kai traka lal za thianga mel tur ngun maya wang chuan tong han thla mai tur po an hrelo an ngoi ran hloma lal za thianga chuan au pa ho chu an mel kuala hei ka fa pa po lo ho ahan ti bul muka upa ho chuan engtin mo zavela lo ho mo khonge ma chu om a thaim khoyange bo de ya an ti nga chula lal za thianga chuan saibo pasal tha ten an lo hruai luya tlangwal ho in zirnan ten lo mangani chu ahan ti muka aw chu khurdeu dar dana athin rim hle ti a hriat thei upa ho chu an lo chek tlak mai upa pakhat chuan saibo khua ta chuan vatimak vemo an pasal tha nei that so an chuang ma ani ahan ti chara lal za thianga chuan an pasal tha nei that ani tunge ka pasal tha ral bilahi han king zawang le alo ti ve thung tlanga paron lu chi chu lal za thianga chuan valu pale pasal tha te ko turin atir le nga la valu pale pasal tha te an lo thlen chuan lal za thianga mel rum al mai chuan ati khorhlom viang maya lal za thianga chuan ka han ko chan che u chu hei ka fa pa zavela kha aron ho to a han ti lai chuan valu pale pasal tha te chu an phu suau mai ma se tu man tong chuak lo lal za thianga bok chuan saibo pasal tha ten an khola man lo hruai lui ta ya lo ni a tlangwal ho nun chan zirnan te lo mangin a bengle lampo a chan pha ni a han ti chum muka chutaron soizam le in chutiang chuka fa pa chunga thil thleng ani a kalung oi theilovin ka han ko khom mai chewani a han ti le a tong kam chu a ma in anem ta deu zo ka pasal tharal bilachun mai chuan saibo khumo ni a kan chingphul vekanga ti nia aron tinghal tu na ral bilahi pasal thadon toy ve tak theina nei sang fu si hi ani a thu diklo po hriat tum masalova che thole buan thina ni a anun arongin anun po a chle a hei hi anlal hian a hrerenga tun truma po hian mathe atum ngal mi mayani an thuain kal bap nu chuan an ni aya kholian zok run wat ai chuan rol rala che tha an ti zoka ral bilale tlangwal panga ten nithum nuwa saibo chu an pan don ta ani an thu soilo ngai thareng tu saibo tlangwal te chu man mo takle thom dim takatol chuakin zan thim po soilovin an kholaman pan zui wanga karani engemot chen an thang nuwa buaina engma tok lovin an khodai chu an thleng ve ta
kot chua thu chol zokin kho chung chu an dai lu ta lalin lampan ding wangin lal in an thlen chuan an ha ve kher mai lal ngur vula chuan he khai chumate hola ni reng cheu chuan han thu ha dam hlom to alo ti dam thua ma sai zamin tui sik te lo pe in anin zo chuan thok an han laham hama an ha dam khatta mo tia chuma chuan lalpa kan rinang nge in zavela chuan thu a thlen ani a han tia lal ngur vula chuan han soi chiang deute alo ti thua ya chuma chuan zavela thu thlen dan le che tho an ron tum dan te chu a soi fai ta lenga lal ngur vula chuan an du dan chuan an che ange mo chu kan lo enang chu in soi manga khan tu na po kan kholam an ron pan to nge yang mo a han tia chuma chuan an rel anga an bo zu ani chuan kar an thang me to tur chu ani alo ti ve bawa lal ngur vula bok chuan ole in thok tha hle mai in chunga kalom hle ani in lampanin va hadam to chuan pasal tha thang ru ma le ro khu ma kha min han ko ngal mai ta cheu a han ti zui zata chuma te ho po chu an chuak ta an chu atanga rei vak lova chuan thang ru ma le ro khu ma an ron lut nga la lal ngur vula chuan thut na tur te lo ko mu zunga an mong te an han hun fel chuan chuma te lo kir to thu le an thuron hon zong ta chu lal ngur vula chuan a ril ngal mola thang ru ma chuan karin dan chiani local rose enge an ti theya enge kan ti the chu kan riang chu chumi nuwa zavela chu ka va phi chuak nge yang adam chu ngina tong le to ngai hek lovang atirum ha almai ro khu ma chuan lalpa chu kar konga anron thang mek don ti na ni mo ral bila ming hi kalo reve to thina ami ziale khosak phung po amoi vak lo hle ni in an soya machon ka chang na rei to ani alo ti ve thunga upa pakhat chuan zavela reng po chu adoi dei tuinen eng tia thu dik lo thlen chu mai nge mo ni le trul lova an tlang wal ten luan lo pha le ngot don ani chu an pasal tha te ring tok ti ri ta khian alo ti ve bawa lal ngur vula chuan amit menga tang reng khan mi ver therani hai rual ni hleinem mo hetianga thua thlen hi chu karing shima lal za thianga chuan mi ep ngam ve mai chu amak ka ti zok le mai a han ti le chuara chuta lal ngur vula vek chuan kuma eng tinga lo mu nge intumang a han ti zom zata ro khu mana chan ma chuan thang ru ma chu ron tong chuakin kele u khu ma le chunan kan lo bi dewanga han hel kam tham pon ni na alo ti sam e ta upa khurua ya chuan in pathum chawin mo anon thok nem phian the sin alo ti ve sawa thang ru ma chuan an lo tho nem deuh le luan lo nem ani mai alom nui hau chung hian alo ti le maya engemo an soile nu chuan zan rei ta deuh boka zolbuk lampan tur rin lal in chu an chu san ve ta atu khua lo var chuan thang ru ma te pathum po ram chuak turin anin ak chuak vele ta an thil ti tur hi an tlang than tir lem lova saibo pasal thakum bi tam deuh to lam te po an ril lem lo kunan langa boka an mi chan ten an ron zo tur khan lam an chiang bok nen ram chua pa lo chan chu an tum da na ni an chak tlang boka an tum ram chu an thleng thua ya ala ma deuh bok nen thang ru ma chuan zan ria me tur kan zong ange ti in a chuak le ta lo fing ni vel zeta kal nu chuan thoma hreta tlak mi hring thom nge ya ni chian du na anei tlata wangin a thom hriat na lam chu a pan thua ya mautlu nga vel chawala kalang tia chuan a malok mautluk ni om vel le ka hla ami paruk lo thu chol chu amuta ral thuam fam kim nen an ni awang chuan bi zui deuh tulin a hria an tong hriat phak na tur vela chuan thom dim takin a in son hna ya pakhat hian eng tin nge ma kan la kang
mi khual angin kho chung kan dai lut don nge dai atangin kan ve zo kang ati ria riat chuan a benga ver tatlap a benga do uluk sava an hruai tu berni om tak mel che faran mai chuan heta hian zan kan ria kanga ha damin nak tu ka khua kan lu tang kan rel lockdown kan bo chedon ani chu an pasal tha thang room an ti chu an khotual nge ya ka chau don ani a han ti ya thang room chu chu pa thu sei chu na ti nui sak mai an tum chin ta po che tiril ru nau chung chuan an thu sei chu angai thla zui se la pakhat le chuan ural chu tiang ta chu ahim do nem ni ne zok po ni la himin kan suak le theina alo ti ve thung ral bila chuan chu tlang wal chuan mela ne ma min ring mai ro ka ngai tu fel vek to a huna chuan ni hremayang ral bila hi tu nge ka ni mutir ka du shim ani mi fe kalulak ti vel mai ai chuan hriam hum ve in machon hi pasal thati tur zo ka ni e a han ti deuh maka tu ma an tong zui talo reivak lo nuwa chun ral bila chu ron dingin konge zanria me tur kan tapange so khalo chu mula ti le asilai puwa kal chu aruala chu vele thang ru ma chu athian te om na lama chak takina kal le ta nga la athian te om na thlen chuan suak chuna chuan e kha I lotling meu na nge kudro kai ron kir vele tlat chu le alo ti thua ya thang ru ma chuan lo cham jinga chuan ka lotling berin ka sia ati lai mekin ro khu ma chu thlang lama tangin aron chuak chove chia ai te puar ul chuan tumbu le chak ai aron akru maya bun chua pa chuan ruma atui hang hop tu rawang dewani mo aron ti ve nga la thang ruma chuan nia salam poril rualang mang meu to lovani a han tia ro khu ma chuan engi ti na nge tin thang ruma chu amel ngal hau mai thang ruma chuan kan mi chan te kha arin ain anon thleng thui to a an thu soi ka ngai thlang na lama atui hang tur zong ka chu ave ka lom mole nui var chung hian a han tia ro khu ma le suak chuna chu an ding ngal awa ti chuan an ti rual thot thang ruma chuan kan sak dewa khian an riak do na an zan mu kan tring mit mak mayang chu ka ti kha an pasal thala khan nak tu ka kan khotuala min chewa tu mani mela ka ma chon nge chu atul do na ni a han ti a suak chuna chuan ma chon buaya nga yam ni kap thal topila a hadam zok da yang chu alo ti vara thang ru ma chuan hadam zok nge yang ma se aril ru huai sen na wang khan pasal thadik tak thia phu ani alo ti ve thunga ro khu ma chuan rol rala ron che chu antum lo ti na ni mo alo ti bawa thang ru ma chuan an pasal thai nan ro rel sa bo chia ta du zong mi walom fe tu ra chuak te lu khai ngot ai chuan hriam hum ve in ma chon hi pasal thati tur ani ati tlat mai mi huai sen tak chu ani a han ti ya suak chuna chuan a huai wang ai na chapo wang ang zok ka ti thei beramo in ti na tanga lo chu ka ni nge yang alo ti thunga ro khu ma chuan adik ve ang alo ti thuai bok zanria te an pe chuan an bar ngal soka zantira tle mut masak tha an ti awangin vaibel te an pak zo chuan an muta diaka leng hon ar khuan hun vela chuan kai thotu omang shimin an har rual thota thang ru ma chuan a chem phong chu adom ngal chak a hoi kual zunga muero anei lem lo chuta le sapui rim thang hur mai chu an hreta an tho rual thota silai an le ko ngalwa mai mol ratli ari rak thom an hriat chuan an in her zoka an silai ko mor pon an hoina lamatin ngal ze bo an sak lamatang chuan sapui rol zet mai hi aron chuak ta zul mai le thang ru ma chuan ram noi pasal tha in thiar filim ro tina che kan du lo vania a han tia
chu sapui po chuan hre thiam ve ni om tak hian a benga tun hru a ui thut ta vung mai an mani chu a thlir do le ngal suak chuna chuan ka sai dop dona moni le a han tinua nuwa ro khu ma chuan nilove menti na tum mela putlat lo alo ti thua ya thang ru ma chuan a han nai le seta ram noi pasal tha min ken san ro nang ne na buai kan du love a han ti le a sapui chuan alo mel vung ringota chuta amei hem vut chungin thang ru ma chu a han pan na ya suak chuna chuan ruma tol ro alo ti thot mai thang ru ma chungun taka sapui mi ta tak en chung chuan adin na nga ya ading reng thung sapui chu alo nai zela thang ru ma chu mei hem vut chungin a hel kual thura thang ru ma chu anok nu le ngal suak chuna chuan a se ngei to tura angai lain chu sapui chu thang ru ma ke bula chuna bok ta vung mai thang ru ma poin chu tianga ama ti na tum hau lova abula ron bok chu hlau hau lo hian alua alo chul sak ve mai boka sapui la chu mai mit ching duar le ngal thang ru ma chu na thian te lam chu an hoya lau omani lo ve tin an lam pan chuan akal son santa ani thang ru ma kal sona tanga muam da ni vela chuan sapui po chu alo kal na lama chuan akal liam vele mai boka suak chuna mak tilu tuk chuan soi tur halo hian sapui liam na lam chu a thlir ringota zan lai a hnai tak viawa chuan thang ru ma mi mu te ria na lam pan chuan an in zui ta thama thing bukara tanga thlaeng in aron chun tlang rai ring chuan an kala ro khuma le suak chuna chu an in pal le khat thin a hlalem lo boka an mi hup tur te mai che vam eng chu an muta thuaya an mu hil ti hriat takin nar kak thom an hrengal maya ro khuma le suak chunan tran mun an rem fel nuwa thang ru ma chu an mai che na kianga chuan akal na ya a han chom al lua phota chuta an ho tu pa ber chu asilai mor vothlar chuan a oma a han hola aron har rangkher mai thang ru ma chuan a so hausu a han ti sapa abul naya anaw te ho po chu an ron thu chuak ngal phak thang ru ma chuan hual be vekin ni tu ma khan a so hausuang cheu innun na hi kan uite vak lovania ti ina han vau zuya ral bila chuan tu te nge in ni a han ti vin thata thang ru ma chuan in la hremayang ti chavina lo changa ral bila bok chuan mi mut tuilai thon thobak thiamin nei lovem ni aron ti lea alom lo hle ti a hriat ani thang ru ma chuan ani berri himo alo ti mai si suak chuna chu ron pen na in ram hlui ron keng treu boka chung hola chuan an ral thuam an chung man bok si lo han chele thut don se silaya tin reng an ni tian hra chiang bok nen a thak taka chet tum an om lo suak chuna chuna phuar ngau maya ral bila phuar ve a han tum chu alo tang deuh ni turani suak chuna chuan thi ngali du lo chun tang boi lo mai ro a han tia o chuaka ati mai lo ti a chiang bok nen tang boi to lo chuan a phuar le ngal mola a phuar zo chuan an ral thuam te kho min kholama an kai zui ta mia mai ani jingni chuar rual vela khua a in chhir lutin lalin an pan tlang ngala lalin an thlen chuan lal chung kua po an lo tho ve to boka thang ru ma chuan loilu a han dila lal ngur vula chuan a khai o lo lu ro ka pasal tha ola ni chuan alo ti dam dupa thang ru ma chu lal in chunga lutin thilom dan chu a han hril ngal zunga a hril zo chuan lal ngur vula chu meng tur da un chung hian luka a ron chuang chuakin ral bilale a koi temel khui chung hian nang ni kha ka khopoi soi tumin in ron pen chuakamo in du chu in mu khopang in suang tu na angero a thleng don lo ani hi mo ti in ro khu ma hna chuan ripa lo va khung to tuk chuan bar kham lama kan ching fel don nia
ahan ti zom zata ro khuma te pani point dim lo zeta an mi man te chu norin rip chunga chuan an khung taran mai ral bilathin rim lutuk chu arum dut reng maya nau pang ho la chuan an lo mu fu kher boxi rip chunga an da fel chau tia chuan an ron zim tuawa mola an hol lo le lungin an vom thul han vinin han mel rum sate thin ma se eng he huwa man ngai tlat lo tuk chuan bara hun meu chuan an hol pil nen nuan man to tuk chuan bar khama chuan lal ina upa ho le pasal tha te valu pa te an thu far to an mi man te chung chang thu chu an rel mama thang ru ma chuan an lal te ne na an ro rel to bo che tha kamin mal chau tum chu aduang tak chu thlentir ka du e atitlat mai si midang te chuan che chual ve pal the ania be buai khara tu le monile that mi ila a fel du ka ni mai alom anti sap loma thang ru ma chuan e khai chu tiang te chuan kan be ngam lawaria kan ngai do na sin pasal tha chuan in mal chau na kan en liam mai thei hlei nem a huai sen na son za po phu e min ngai tu hau su ka tu top lovang ati ta tlata chuan in mal be tur chuan thuan titlu ta tlangwal ten ral bila chu ri patanga la chuakin lalmuala anron kai chuaka lalngur vula chuan ral bila mo i mingkha i huai sen na kan za sak che awangin i duang chu i mudone ka pasal tha chu i mal be theyang a hantibul muka ral bila chu anui ngal vur mai tlangau pa kai deu chuan i theilai khan hapui top lang khan nui vak ro inin be zo meu chuan i thi then tho to don sia alo ti ve luka mi pui ho pon nui dar mai ral bila chuan ka chak chuan a han ti dek ka suak chuna chuan i chak don lo i be sei ti sang vak du su alo ti khal mi maya ral bilan amel rum kher mai ral bila chu akut phur na te phel sakin akebula ama chem nge an the thak sak chu a han chara tumdan fel takane yani chakpo ni se himdamina chuak don chuang lo ti a ria ami ma chona vai thluk rual hian mi puilama tlan phei thuta atam thei ang ber thi chilatum nget mi mayani thei takang mole thang ru ma po achem dang lam tak khum chungin aron pen chuak ve ta mi puiri hul po are ngal diak thang ru ma chuan idu hunai che theye tin ral bila ma chuan ading ka kha maya ral bila chuan ama pasal tha chu uluk takin a han mela zirchian atum hle ani thang ru ma chuan pen ni in a han nai le sheta chuta le rang lutukin ral bila chuan a ngong zon vela aron vai ta thu mai thang ru ma chu a person dora tlema acha sual thelani ral bila chuan aron bo zui ngal buana a chemla chu avai chuak rang phian le ngal ma se ami ma chon hi chu tiang mai maya avai fu chi ani tlat lo rang le nal taka a chem lo dan per sak zung pa chuan aom munason kual zat bok mi pui mu nom tilutuk chu an ngoi thu to mai ral bilan tha zeu lai chuan thang ru ma chu adok chuak thuta ral bilan achem alo vai chu pop bum na na kun zau pa hian atlan pel fua a ral bila chu atre ngal that atai bor chu khap chen don in akak phei lai mai thia chuak ngal zai bok ral bila chu rum mutin rang zeta in her pa hian achem chu a han vai kual popa boruak bak safu anei tlat lo asa na lama chuan ami bei pare reng alo om to lo asir lama tang chuan helama ti zau thoma riat rual chuan achem chu avai kual zui pu ta thang ru ma chuan achem khak pernal pa chuan ral bilana ka ahan tlo popa ral bila po tho hokin apai ngal nok chuta le thang ru manan bo ve ta tak mai chu ral bilan ti thaya nei tlem hle mai
nung tol zot chunga lo in dan chu ana ani ber mai thang ru ma chuan a chem vai lai chu chol thutin ami be lai in siam rem le hun chu alo nga ka ral bila chuan rang zeta a chem vai leo zok pa chuan aron nai chil ve ngal thuta lo thun niam zau pa in azak nuaya avir lu ta ral bila nuwa din chuale pa in a kai za a han tlo pop mai chu ral bila a thing thingal nok rang taka a ngonga a chem chuk tu pa in pasal tha i chung te bula cha du inai chuan tun hi hun tha inai nu nung berani a han ti sapa ral bila chuan ami bei pui pa chu kong eng kima a khan lo ti hria in pasal tha iti tur chu tiro a han ti ve chaka thang ru ma chuan hun tha voi khat ka peleang che in siam rem le ro le ti na chem chu la sonin alo ngak le ngata ral bilat lom lalu tuk chuan a hun thanei le chu man tangkai tum takin thang ru malama chuan atlan phei puata sang taka zuang chungin aron suksa ngeng maya thang ru ma chu lo in her hretin ral bila leya aron tumchia chu aron arang mangkheng hian a hnai chil thuta a cheman han vai chuak pop pop mai chu du to ka nga meu chuan ral bila chu a thler veng vung to a rokla chu a kau hu maya adul kau hoka tangin a ko chung aron tol chuak pur bok handam chu pui chi zia za ni heklo a thing tum tluk tangu maya ni ral bilat luk nu chuan thang ru ma chu rip om na lam pan chuan a pen phei chat chata rip chunga lo la om te hna chuan in pasal thatha wang ron haudu in omem a han tirum al maya amel pon lo mel thangam der lo tu manan chan tak lo wa chuan muang changa in herin lalngur vulalam chu an hoya kati tur chu kati zota e aba khi chu in ti dan dan ani mai a han ti sapa lalngur vula chuan mi puilom sa hok rimur mur chu akut pharin a han khap daya ole hei kan kho chunga chiat na ron thlen du tu te chu kan pasal tha te zara kan lo met mit theita a sai bolam hoya hriam lek tereng reng chuan kha kha an chan tur ani mai a han ti chun mi pui te chu an lo au khok ruma lal chuna kuta han phar le a kafalu pa le pasal tha te khan min ron zui lut ula tlangwal te khan kha huan mun pasal tha ruang kha handa bo ula mi pui te chu i trin tong ule ati nu chuan mi pui te po an ma ni in lama an hole ta a lalin chunga chuan pasal tha le valu pa te chuan hual mun tlangwal an la hren me te chung thu chu an rel lai laya an du dan rang te an soi nu chuan pasal tha ro khu ma chu ron dingin lalpa thi sen chuak lo zonga chin fel hitum ta ila heng kan mi hren te zinga pakhat hi an kholama tir kir le ila an tlangwal te tlan nan mi pakhat zela silai fung khat pu ta ila an ron tlan du lo le an mani khokot chuwa nge an lu kan tar to mayang chu aron tia pasal tha ro liana chuan chu chu ka thlop zong takani alo ti ve ta ka chuan pasal tha ro khu marot na anga ti tur chuan an in ruam man ta ani hual mun tlangwal pakhat chu hruai chuakin lalin an kuta ada angin pasal tha thang ru ma chuan in kholama chuan let wang la in lalpa hna chuan ke ni be mi an ni lo kan pasal tha po pial rala an thon ta e kan thian te tlan nan mi pakhat zela silai fung khatan phuta tu na tangani somral ma in ron tlan nge turani a ni som chunga in mel kan mulawani chuan heng in tlangwal te hi chu thisa nga yang cheu ti hi iron thil ngai turani chuti ni lova fin rol chu amin norle in tumani chuan in kholam hoin lai fe kan choi ve to nge yang irin phak ba kan sa in chet kan tho bokang chu hrengang che a han ti chara hual mun tlangwal po chu abu ve ngat mai uluk taka thilan hril nu chuan chem pakhat hum tirin atla tok tur faisa nen an kholaman pantir le ta ani chunzom le zel tur
sal tlangwal bungsom ni palina ziak tu Vincent Pachuau hual bun tlangwal an kaltir tak po chu man mo takakal sok sokin zan po mu mal lova akal sau ta ka chuan kara zan thum ari nu in lenglen hun vela khua a in paluta a lalin chu panding ngal chatin lalin chu a thlenga lute adil nu chuan lalin chung chu adai luta a lal za thianga chuan e kha ne malani reng che chuan kan pasal thanung khai zuye motia alo ti ngal luta ne ma chuan in thlahun mel tak chung hian ni elal pa ka zui nge yalom chu wanga tun ang huna ilal in chung rondai lut po kani a hanti a lal le upa te chu an thuding ngal au mai lal za thianga chuan eng thu ngai ron ken chu le han soi thuai te a hanti a ne ma chuan lalpa pasal tharal bila khan rorel dan kha thakin saibo kho chunga lua an pasal tha thang ruma in mal be chau adu tatlat maya kan han nial ngial poina titlat mai sia chu tiang thu kan rel vel lai chu saibo pasal tha ten min lo bi thareng to chu ni in zan kan muthlanin min ron hup ta thu maya phuar chungin an khua min lu puya a toy zong in soi ta mai la kan pasal tha le saibo pasal tha chu anin mal be tange ya ma se kan pasal tha khan eng konga ma akhan lo ani ber mai ti chuan kan pasal tha chu atlu zoka atang ta ani a han ti chuan lal za thianga chu ameng ko mai chu ka pasal tha chu saibo pasal tha ma atlu mo a han ti ya ne ma chuan o lalpa ti chuan ripa mi da na atanga min hruai chuakin he thu hi min cha in min ron ho tir ta ani a han ti le te ya lal chuan eng thu nge an cha cha chu alo ti thu ya ne ma chuan kan thian te pali chu in du chuan in ron tlan theyang mi pakhat zela silai fung khatani anga ni som chunga in ron tlan lo ani chuan in kholam ho in siam kan lek ve tawng an ti ani a han ti niam ruya lalin chung chu are hian are tlok to mai ani upa pakhat chuan ka hlau angei mo alo ti chuai raya lal za thianga chuan a mel rum kher mai lal za thianga chuan enga nge ral bila po chuan kan ruam man na bo chia ro ran alo nei reng ni ka thu zom lo chu kha an san tur ani mai katlan hau lovang an ngam le sai bo ho chuan min ron nek se ti nia ati ta dai maya upa te ho chuan an rin lo dan taka an lalin thu aron chak chu ta ka chuan soi tur hrelovin an ngoi ta thap mai lal za thianga la chu ain ang tula a tong por to hle anu puin enga khatia mani tap sak zola in ro sak ta ku mai le kha i upa ho pon makti in an thlir thup che kha a han ti ve hlaya lal za thianga chuan mel ro pa hian mei che hi lo in rol ve sek su min ti chang chia lo thu ngoi reng la ka thu hi a ko yang ilin zom la ni mai a ti tun to mai le ngal chu ti lai chuan za ve la aron luta a pa lo ang tu na mu chuan ding chotin enge thilom zia a han ti hu a lal za thianga chuan a fa pa chu mel run chung hian kan ral bongan karuam man na ang lovin se talo thoa alu lo phata ni hi a han ti buka zavela chuan makti mel taka apa mel hu chung chuan eng tin mo ural bila thi mo a han ti bul de buka lal za thianga chuan ka soi to kha zonon le khera tulem ni alo tilet khura zavela chuan tu kutange tluk a han ti le rama uparo chira chuan lalpa ngoi te u khati tu lo khan engemo kan ti chu angai ani vela ke man chiang takin kan hrilang che tin an tlang wal thu soi chu a han hril chhong vele dapa a soi zo chuan za vela chu ading hluaya sai bo ho mai chu le ural bilat hi sen chu thlonin aluang top lovang kan tlang wal te ro kan tlan nge turani ke ma nge ka kalang a han ti vei tu na
lal za thiang a chun thu top siam tui niam ni alo ti hluk le ngal hual mun lal in chung chu abo ruwa ka uap chur maya an lal pa berla chu azupui inin athua ka chok nu bul to mai sia pasal thale valu pa te pon soi tur beran hre to lo an lal pa in sho sa an ngai thla hi ani ber ome an lal ngoi lai chu in upadeng ru ma chuan ole kan tlang wal te chu tlan ngei tha kan ti tlang em nge ni a chan chua dan kong dang kan dap don kho hei ve reng ruang in ma ni tlang wal te tlan du lo chu khodang laka kan mai ti mok tu ani a hlo om bok si a han ti chuara valu pa chuan lalpa ke zong kan tlang wal te tlan na tur chu pek phota chumi nuwa thathara malak zui dan tu rel that a tha ka ti mange alo ti thuai boka lal za thianga po a upa te kam lakin a vazoi deuta ninge turani nie kan han so deu phutani min sha thiam te u kan tlang wal te tlan na tur silai fung te chu kalakol ve bokalom le naktu ka valu pa manale pasal tha vom phira te nen tlang wal indu za za throi ula in liam ngal mai aniang chu ati ve ta nge a valu pa mana chuan lalpa tam kalangai lovang pasal tha voma atel theidon chuan tlang wal panga vel kan hruai chuan a tok mayam a hantia pasal tha vom phira point nielalpa kan valu pasoyang khaniro se amero chu sai bo ho hi ka en liam mai thei to lovang kan tlang wal te chu han tlan felila chet kan thongei chu angai don ani rala thi sen po za ome a han ti chuan lal za thiang apon apom pui hle ti hriat tak hian adik alo ti vei dupa an ro rel ten zo chuan valu pa le pasal tha te chu zolbuk lampanin an chuak le ta a atu cover rual chuan an mani silai baka an tlang wal te tlan na tur silai fungli nen saibo lampan chuan anin chhir chuak ta a hual mun valu pa le pasal tha vampira te chu tlang wal som zet nen saibo lampan chuan an kalwang wanga kara zanli zetan thang nuwa tlai ni tlak don suara saibo khuwa chu in chhir lutin lal in an pan ngal chata lalin an thlen chuan lal chung kuale upa pakhat chau an lo oma valu pa mana chuan lalpa hual muna tanga local kan nia ati mek lain tuala an local an mu awanga lalin lamron panve thangru male suak chuna an ron langve lola lalngur fula chuan e ka pasal thate la ni cheu chuan local ro hei khual kan nei ni om hi mo alo ti thuaya thangru male suak chuna chuan tap lampanin saizami kianga thut mun an rema uluk zetin an khual te lam chu an mel ran thung lalngur vula bok chuan hual muna tangin mo eng thu kengin nge in ron kala hei ka pasal tha ta riat lai hian han soi ula mole a han ti bung deu nguta hual mun valu pa mana chuan a lalpa kan lal chuan nang ni ne na in rem hi adu bera chuti rualin kan tlang wal te tlan na tur silai fungli kha fungthuma tal min tlak niam sak theilom ni ati ani a han ti ya lalngur vula chuan fungthum chuan mi pathuma tlan thei alo ti muk mai pasal tha vampira chuan lalpa kan han dap khom ngel po in fungthum chau kan tlin thei sia min sha thiam mai theila kan vati vemo alo ti ve boka lalngur vula chuan thangru ma te chu melin enge ka pasal tha te ngai dan hi ni ve reng le a han ti le bawa thangru ma chuan tuala in naute khuan fungli chuan a si khumo alo ti dai thunga pasal tha vampira chuan a kan nei zong min lak sak te chuan rale sa rang ma alek chu tur kan nei nang mo aron ti vele a aoki a chuan alom lo ti a hriat hle thangru ma chuan kaluma lak tumin in ron thok ngam alom mo tu na taka kan nei zong han ti kual vel kapom top lo mai indu la in silai fungron hu min atlan thei tok chu tlan mai ro chu keima lama ka thu to pani kan lalpa hian angai na thiam thei cheu le thu ram
ahan ti deuh maka lalngur vula chuan nui vur chung hian kha kan pasal thangai dan kha ka ngai dan ani e ati ve ta mi mai lalngur vula bok chuan in lal chuan in remadu tak zetani chuan kan lam hoya lai fei choi to lo turin a pasal tha le tlangwal te hril tha se ato kani mai chuti lova kan lam hoya hriamin lek le na chuan ka khuati turin nei to hau lovang tin in lal fapa zavela khan a khosak dan thlak rang ro se tuna po eng tiangin nge ati sual thupa apa hne na thu a thlen po hriat vani su a han ti zom le zata pasal tha vom phira chu ain humru tral mai tholoka ama alalpa chu luper nola vaya chak ti a mela alang reng maya chu thang ru ma chuan muin muang cha nga athut mun chu tho sanin pasal tha vom phira ma chuan avadinga Vampira ti hi vampira ti in kalama kan lam vampir to ngemin lo hrethiam teu pasal tha engei ngai tu ka ria voi khan ma khatien kha ngai tu po ngai tu chin to su ani lo chuan dama in kho thleng tur yom lo pal mayang ati ta cheu mai ole thom engemo atam dewa in sa thom te thil dang thom te po aniange min lo la hriat thiam ram ri anga ya zan han ol kha achi boxi lova hey karum tur po kan pe trap to are ni to lovang kan lua thei huna chuan anan sa zual pui chu approve ve tura min lo ngai sak ula chumi ma chu hun rei lo te thom dang in soisel kha min lo la tor sak ri angai do na ni